ole tuntuma chuan electric connection dil dona kan chawi zat tur kha karon ta lang le dona a hmasa a khan kan da to a mai ro chu kha a fia tok lo deuh hlek ni te khan a hria ta chu wangin tuntuma hian karon da thale don ani chuan heti lai kan da hi atlang pui tila i hrui hlat zawng ban le kan in hlat zawng a zir khan a to theia khati lai tak khan hrui hi meter som ni ang vekin chhut ani a khati lai hrui hlat dana zir khan dang lam thei ani a chulai che chu adang lam thei na heti lai karon da nen hian adang lam thei na lai ani a chuan hrui kha meter khata cheng som vel khan a in thau zel ta ni kha kha chu a chhut a har to lo tura ngai la a tha ome in kan lot a zirin kan soi photo ang khan kan connection fee kan pek tur kha a tam thin ani chuwang chuan in kan wiring reng rengin plug 16 ampere te hi kan hmang tangkai viau don te ani lem lo chuan da vak lo tur ani ama top kha kilowatt khat ani ngala chuan 6 ampere plug ho te kha da tam ta zok ila kan tan chawi tlem zok ani chuan katilaya khanin soile du pakhat kan chu electric kan wiring in aman zata hemi kan man ruwa kan leina man zat kha chu thu hran lo ni ro se a kilowatt atam chuan kan man kan vua akha atam chuanin connection dilna khan choi kha atam du em em ani ti kha kan hriat a poimo chu wang chuan kan vua turate kan light le kan plug vua na hun le kan vua turate kha chiang ila atlem theyang bera kan vua kha a tha tin hemi connection kan dil dona department lamin an ron chiar hnuwa vua le vak kha a tha chuang lo in meter man tur zat in kilowatt kha department an ron chiar a khanin an tuk khlap chuanin in man tura an hrevet to a dik khlapin an tia entirnan in lot an chiar tangin thakhat chunga in man thei turang chi kha estimate an siam vek entirnan kilowatt ruk an hmang don hemi te an thakhat chunga in hmang the ni ti kha department tangin estimate an siam vek to ani chuwang chuan in lo wal bel le vaka in lo hmang le vaka ni chuan khami in man thei chin in man tura department in an bituk to kha apel chuan in choi kha atam don tho tho ani choi pang hai a in apel na chin zong kha atam le zual don ti kha hriat bok tur ani chuwangin dik khlapati kha kan tan a thaber ani
chuan a pahnih na chuan commercial ania commercial hi sum don na lam thil ani tila a fiam mai ome dawr ang chi ho kha in lua pangai mi hring in chena tana kan lua ang chi hi ani lo ti kha hria ila ka khatle min domestic i mi hring chena kan chena in pangai ai khan aman kha a to jok bok ani chuan hemi lowa hianin commercial lo hi non domestic a omle chu kan ron da tel lowa atam em lowa hi chu kan mamo tur chu domestic le commercial hi atam berani awangin hemi te pani hi karon da anga a tul a da tura min du ani chuan hei po kan da beliang non domestic ka chu quarter ang chi of department office ang chi quarter ang chi ho kha ani a hei hi domestic aina to le hret bok ani chuan commercial karon da le hei po hi commercial ani na khan ato bika abaka chuanin ain ang pet thawa domestic tenen khan tin kanon da hi kilowatt khata tanga kilowatt som thleng ania abak hi chu kan hmang vak lo ani domestic a phei chuanin a om lo thu kania tin commercial a chuan khol lian deuh te alo ni chuan thu hran ania ani lawa chuan kilowatt som thleng hi chu a om lo tila kan soi sual tam lo zo kang a om mang lo ani chuwang chuan hei hi kan man thei kan man za thin tlang pui kim si phun kim tok tur sia ron ruwa man ania kilowatt khata tang kilowatt som thleng ania hei ta hian kan choi za tur kha tian uluk deuhin kan enanga alang vek ton ani chuan kan soi photo angin ban le kanin in kara hla dana zir khan tuna a choi ngai zat kanon ji alan zong hi tlem in adang lam ve thei ani ti kha kanon le ila metar khata cheng som ang zel khan lo chu ti la chuan tuna kanon da hi chu metar som ni a hla ang vekin ka su ruala i khai khan alo hla a lo se ni pon a chut kha chuan cheng som ang zel khan chut belila a har to lo ani